Ramhuai thawhhnihna ziak tu lalnun changa suakapa ramhuai na kap anti maya suakapa chu ramhnuaya amai na kala khoye molaya tang hian silai puk ang hian aron ridur maya suakapa chuan a om chu rondeng dotin a hria a mei kan ang mai hian a om chu adura kumkhat apana ana azual chang phei chuan na po thok thei lovin apum tluk der thin in an sei rol thar kan hriat ve tan don kumsang hat zakua somriat pali khan ngopa a kaputea sarkar na thoka chu ka ule kanu tei fapa nen kan pathumin kan han puya zan khat chu kan thian hovin kan ina tanga muallet liam veng danga kan lenga konga kan kallain kong chak hnim karvel tang a lo chuak oi kanu chiang takati ri ka hria ka thian te hnena chuan chu ngoi te u oi kanu ti ri ka hria in hre em ka han ti a chutia ka soi zo chau chu oi kanu aron ti le a ka thian te chuan an hre em ti ka han zot le a tu main an hrelowa in kan thlenga kan thian te chu an ho a keipo kamuta a zandar somvela chuan kan kom thlanga oi kanu tia rum chu ka hreta a ka hre chiang ang mai kan kom thlang le a chuan putar thi tep to hi alo oma apumana a oi kanu tin a rum lo ni a thingtlang re ania kan ina tang chuan a rum ri chu a hriat chian thei ngang mai zantira kong chaka rum ri kan hriat nen khan ain ang che le ngala kan kom thlang phutar ka enge a hming ka hreto mai lo an ina a rum ri chu a hma kong chaka ka hriat nen khan ain hlat le a ring taka in ko vak po in hriat phak na rual chi ani lo thi in beng fu hle ma se muallet liam dai ani awangin ron beng lu thei om lo tak ania tun thleng hian kha zana ka rum ri hriat kha ka beng chari mai ani em ti ka len ngai tu fo thina khati lai khan putar fanu te chu rama an riaka khami zan khan a fanu te chuan an pa rum ri oi kanu ti chu an lo hreve ani ome kumsang khat zakua somkua paruk march thla khan mamit le bairabi in kar motor kong lai turin ka thian pa jonanen aizol atangin kan chuka lo fa kan hruai boka kan kong lai tur chu sabual pia pathian tlang le suar hliap in kar lai tak vel ramhuai liam kon an ti mai ramlango tak bula ania am veng mi zawate mi panga vel an lo riak lut masa a kong thlanga chuan tuikuk thlam hlui to hi in hnai ang reng tak pahni a oma a ral le lama chuan ngocha tak hi athim khupa zawate chu kong thlam riak lovin an kong lei to sa thelret puanin bu kan lo in zara ta chuan an lo riaka enga tinge thlama chuan an ria lo ti kan zota an ni chuan ria ngam na po ani lo zana hian engemo thlam hnuai alo kala hnim aron pet muar thina thlam bulvel hnim kan samfai vek po in zan tin thom aron nei renga me en le me chher ne na kan zon po in kan hmu mai box si lova tin kan pia ngoa thingso zana atlu ru afawa lova thom ang mai hi ania anuam lo mai kan tia kongpuya hian kan in son chhota ani an tia keini chuan a ho mai a kan tia thlam pakhat zok chu kan chei tha a ta chuan kan riak ta a atu ka zawate po chu an thlam lu ngaya an ron in suan thave le a an hnuwa thomin la hrenga yam tia kan zo chuan an la hriat zau thu an soya keini kan hlofa te po chuan kan thlama chuan thom an lo hreve thin emoni an hnuwa an soi le a kei chuan ka hrelem lova cholkar hnih hnuwa am veng ho chuan an hna an zawa an ho a kan hlofa chhor te po aizola an ho ngaya min ho san veka zona nen chau ram palei lenga kan omta a pakhat khuwa hoa hlofa zon ngaya pakhatin kan bung ruwa ve ngaya ram hnuaya kanin ria chok zak ta ani helai kan ria na hian ramhuai thom an lo hre fo to thina kan pia kilometer nga vela tuikuk khuwa pathian tlang oma kan ria buk sual na ruam lu
tlang chung kilometer ni vela tuikuk in som vela om boka tuikuk ho chuan kan riana chuan ramhuai an hmuh thu an soi fowa chulai vela chuan tuma an riak ngam lo ani ome keima a ka riam hmasak ber zan chuan omanuam lo khop maya azan le atang chuan azia dewa ma se thla chu angam tak tak lo amma khan thlampona khosak kan rel thina ma se ruah sur dona alana wangin thlam chhunga thuk ka siama zanria ka chuma thlam chunga mei ka hanti khuk chuan thlam chung dikar vela tang chuan sazu an lo tlan chuak ur ur maya hei chi hi ani hi a thawm an hriat fo chu ka tiril ruwa heti china hian duh tok ri photila a thaw thumna kan chhun zom le don nia Love is